kor mangong thui dan chi dang ron en thir le cheu katuma tiang hian a mangong thwana tur hi kala loka alai taka katlepa a mangong zau zong hi thum le chan ve in kala a thu zong hi nga le chan ve in kala ni alai taka tiang hian ka chin cha ma cha alai tak ka chin cha zona khan in cha chan ve hi kada ti hang hian sir ve ve ka rina chuan a hmathla hi akak a hmathla hi thum le chan ve in kala chuan a sir ve ve hian tiang hian ka rina chuan hei hi a hmathla thuina tur ania in kar lam hi in chi chan ve in ka ti a tiang hian ka thuia in chi chan ve dan zela ka thui ni chuan a le lam hi ka thui zot nuwa a le lam a cross zong in tiang hian ka thui le a tianga thui hi kor ngong te ti lang chei ve a khola duang rong rong in tiang hian kan thui a ati lang chei ve ni ka chin cha na lai hi kan no thlep na tur ania tiang hian kan no thlepanga kan no thlep nuwa 0.7 alo nia chuan ama hi tiang hian kan thlepanga kan zu tanga ama alai tak chin shat theinan chuan tiang hian alai taka ka chil bet ve ve a chuan ka rin na lai hian tiang hian ka thui thla a ama thla tur ka thui kha tiang hian kan thui bet thla tiang hian a hmawr hi thlepin kan thui betang tiang hian a chung hi a dul deuh zawk ta kual lai ni wang khan tiang hian pinin a khat tawkin kan chil betanga le lam ne na in mil tur ang thei ang ber khan kan thui masak lam ne na in mil tur thei ang ber khan tiang kan chil bet masang pinin le lam chu ka thui zawa chuan a le lam hi le lam ang thau khan tiang hian da betin kan thui le ang kan thui masaka ya sei doin a hmawr hi kan thlepanga kan thui betang le lam kan thui na zon thei ang ber turin tiang hian kan chil bet lenga kan chil be lo chuan kan thil thui lai hi a sawi dawna chuwangin kan chil bet ani tiang hian a hmathwana hi kan thui lai a che sun lo nan pinin kan chil bet masalenga chuan tiang hian kan thui kwa lang hei tuna kan thui lai mek hi a ngong ma tur ania a ngong kwa lai kan zei lok lawa a thwana hi a thwana mil hian kan zei dawn ani kan thui zo chuan pin te kan la chhuak anga
tiang hian a thuana milin kan zai kwa lang chuan a lai taka chin chianah khan tiang hian kan chep thla kan thuin a thleng lo deuhin chuan a sir ve ve hi tiang hian kan hlep thlanga chuan a sir lai hi kan thlep le tanga tiang hian kan thui betang a kil lai a lang nalh du tiang a tih hian a ngawng kwal lai hi kan thuin a thleng lo deuhin tiang hian kan chep kak le thlia anga a khat tokin chuan tiang hian kan letanga zum lai hi uluk takin tiang hian kan metanga chuan hetiang hian kan dah thlepanga chuan hetiang lai hian kan thuiang le lampo masa kan thui ang tho khan ti hian a ngawng kak thla thleng lo deuhin kan thui ve lenga ka thui zawa hi lan dan chu ni tiang hian lo thui ve ro kor ati lang chei via